hi lek tu kut tum nge thlawk chhuak hmasa dawn le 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 le. Pu ZMP a hi ngaw rawh round khat pawh kha khelh tlin pui lo kha i tum a ni ral khatah khan tunah hian amah ngei hi i bulah a awm ta a round khat Khelh tlinpui lo kha i la tum tho em tunah hian amah ngei mai i vei lam awm tawh sia. Aw ram ram kha chu ka khelhpui ka ring lo. Pu ZMP tunah khanin i khingpui pa tur ti tawh mai ang kan sawi sual lo tur a ngai la Pu Albert-a'n round khat hi ka khelh tlinpui ka ring lo a ti tlat mai che khalaia kha sawi duh te nei em a khelh tlinpui lo che kha. Round khat a chhuah hmai a tluk in ring ding chu. Round khat kan khel hman a tluk a in ring a nia ti leh daih mai che. Khalai kha engtin nge an chhan leh dawn Pu Albert? Umm amah amah kha a tlu a ni mai lo. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te a hmasanin zavaiin Voltrust Malsawm House leh JIT Management hmingin chibai tha ber mi kan lo buk thar leh vek a cheu. Ni 14 thlanga 2024 kar tir a ni a, tunah hian zan a ni a, Aizawl Bethlehem veng chhungah kan awm mek a ni. Thupuia kan luh hmain thil pakhat kan han puang leh lawk ang e. Voltrust Malsawm House te hi anmahni bungrua leitu zawng zawng te Mizoram pumpui free delivery an tihsak vek dawn a ni. Tin, chumi piah lamah chuanin JIT Management te hianin an bungrua zawng zawng te Mizoram chhunga mi pawl hrang hrang te hnenah loan in a pung awm lovin an hral chhuak reng a ni tih kha kan han puang zar thar leh a ni e. Le tuna kan thupuiah kan han zuang lut ang a, aah ka ding lamah hian aah Pu Hmaithira tih kan hriat lar em em mai a thu a, chuan ka vei lamah hianin Pu ZMP a tlau tih kan hriat lar a thu bawk a ni. Tichuan kei hi. F Vanlalpianga ka ni ve bawk a ni. Tichuanin tun tumah hianin Pu Pu Hmaithira ka ti a chuan Pu ZMP a an ni hnen atang hianin Pu Albert-a aw aw nia Pu Hmaithira ti lawng Pu Albert-a aw Pu Albert-a aw Pu Albert-a te inkara ka thu ta a ni. Ti hianin An ni hnen atang hianin interview na bengvar thlak tak mai ngaihthlakna kan nei dawn a ni tun tum hianin kan han sawi thui deuh anga thuhma tun hnai chho hianin social media kal tlang ten inchona thawm te an han nei a ni a chumi chungchangah chuanin. A thuleng vak mai mai nge nia kan han ti a, hei belh chianna kan han nei dawn a, hemi chungchang in hmaichhanah ngei mai an inkarah min han thut kar che a, an incho hi boxing inhnek hi an lo incho reng em tih lai kha kan thupui laimu ber inhnek turin aw engtiangin nge an inhuam an incho dan vel chanchin kha ngaihthlakna a kan nei dawn a ni. Chuan a hmasain Pual Bat a aw kan han zawn hmasa dawn ang e. Pual Bat chibai le. Aw chibai. Umm hei tun hnaiah social media kal tlangin Pu ZMP an nena in inchona thu leh hla rorum deuh deuh mai te kha kan lo ngaithla kan lo thlir a ni. Chutah chuanin i thusawi hi i la i nangma thusawi atang khan a zawhna kha kan han zawt duh che a ni. Hei Pu ZMP a hi ngaw rawh round khat pawh kha khelh tlinpui lo kha i tum a ni. Ral khatah khan tunah hian amah ngei hi i bulah a awm ta a, round khat khelh tlinpui lo kha i la tum tho em tunah hian amah ngei mai i vei lam awm tawh sia. Round round kha chu ka khelhpui ka ring lo chu chu ka sawi tap ang. Aw round khat. Amah chu le sport hi i chu kawng leh lamah chuan nia. Tihsual palh te pawh a lo awm ve thei ta maw hei chu eng loh chuan amah chu eh min hneh ka ring lo. Aw ani chuanin Pu ZMP a tlau a kan kap kap pak kai phei anga Pu ZMP tunah khanin i khingpui pa tur ti tawh mai ang kan sawi sual lo tur a ngai la Pu Albert-a'n Round khat hi ka khelh tlinpui ka ring lo a ti tlat mai che. Khalaia kha sawi duh te nei ma khelh tlinpui lo che kha. Round khat a chhuah hmai a tluk in ring ding chu. Round khat kan khelh hman a tluk a in ring a nia ti leh daih mai che. Khalai kha engtinge an chhan leh dawn Pu Albert? Umm amah amah kha tlu a ni mai lo. Amah kha tlu a ni mai lo maw? Aw, e, amah kha tlu a ni mai lawm a ti a. Tichuanin ngaw rawh, amah kha a tlu a ni mai alawm a rawn ti chiah. Sawi duh alawm awm ta khan Pu Pu ZMP. A, thu inchhak inchhak dawn a, thu danga pakai ngai ang. Aw le, ani chuanin aw. Thu dangah khami in thu lo sawi tawn atang khan zawhna kha siam awl dawn riauin kan hria, thil dang zawhna hran daih han buatsaih a. Chuan nih chuan vawi khat a rawn hnek chuan Pu ZMP a hmai zawnah vawi sarih ka va hnek chhuak dawn. A chu tun hma ka la nia a ka ka nia a ka sawi lo. I tih kha maw? I i hlen tur zia vawi sarih kha kan hmu ngei ngei dawn em? Hei ama awm lai ngei hian. A chiang sa che chu aw. Aw. Pu ZMP-a'n a rawn hnek chhuah rualin nang chuan a i kut tum ding leh vei vawi sarih a va thlawk phei dawn tih ama awm lai ngei sawi maw? I sawi ngam maw? Aw, sawi ngam e. E. A van turu em? Awle. Tichuanin chumi chungchang bik chu engtiang nge Pu ZMP han chhan ngai awm i hria em? Chhan ngai lutuk pawh ka hre lo, a ring chhungah hriat ang chu tawh. A kut rawn thlawk vel kha, kei kha chu vawi hnih chiah hnek hman tura min ngai a, vawi hnih hnek kha duh tawk a ni ang chu aw. Ka dawr chan kha vawi sarih a rawn veng a, keiin vawi hnih kha ka fung a tawk mai lo. Aw. A, a tha dawn e. Tichuanin in thusawi atang zel khan zawhna siam hi tha dawn maiin ka hria a nih chuanin umm ah Pu Bata, Pu Bata bawk kan zawt teh ang kha ah in thusawi hmasa ah khanin sakei bak nei thin tih te leh ah thil sakuh aw. Thisen te kha in inthun dawn a, i ei dawn vel, i ei dawn ni ten kan inhria intih i taksa lo infit leh zual nan maw? Pu Zapim Tlau hi nia ka sawi ang deuh kha nia, a ni mi turu nia, mi chak a nia, mi huaisen tak a nia. A tihnaah chuan a kal tawp ti mai ang maw? Mai ang lo a nia. Chuvang chuanin nih a ni ka hnek dawn nih chuan rul ngan kha kha ka injection a ngai. E chu chu rul ngan tur emaw a thisen e heu. Kha kha aw a ngai aw. E chuti chu Pu ZMP hi in lo ngai ropui hle tih na ni maw? E ngai ropui e Pu ZPim aw. Aw, in ngaih ropui avangin round khat pawh khelh tlinpui i tum si lo, round khat khel chhuak lo, knock out kha i tum bawk si a, chuvang chuanin i taksa kha a chak thei ang bera siam kha in tum nan khatiang rul ngan tur te kha in han in thun dawn tihna an hmawp ber mai na. E, a va han. Turu buru em a nih chuan Pu ZMP kha a inbuatsaihna nangmah kha Pu ZMP a kan kai phei anga rul ngan tur leh thisen te kha a in thun dawn a thisen a a thisen chhungah an inbuatsaih dan kha a turu hle mai a nangmah beih knock out dan che nang ve thung hi engtiang nge i inbuatsaih tih laia kha Hriat a va chak awm ve. Aw a kan hre vek a pu hmai thir te chu pu hmai thir te mai teng. Aithira kan ti mai a. Pual bat te chu mi sanghet enge ni. Ka hriat dan phei chuan LPS Pro Fight ah a tel tumin a khingpui pain amah hi hlau a, a hnek ngam lo a, a chak daih an ti a. Ka hre lo a, lasi thawnthu pawh a ni maithei. Amaherawhchu chu An ni ang fight tur chuanin boxing chuan thil engkim thleng thei ania in hnek sual pal pawm thei a ih thil awm lo ti loin hei entirna chaw tha kan hmuh phak ngei hi ka ei chho a ni ka in uam up ve khawp mai midang zawng zawng ka fight tur aiin ka in uluk. A tawk mai em? Awle awle, tawk mai e. Tichuanin Pu Albert-a, Pu Albert-a bawk han kai phei leh ta ila. Ani chuanin Pu Albert nangmah sawi tang bawkin aw. Umm i thusawiah khanin, i thusawiah khan kan tih. Pu ZMP a tun hmain boxing te i lo khel tawh reng em ni? Engati nge hetiang mi ro thap mi turu hi i beih te in huam tak mai tia kan zawhna che khan i i record neih tawh te min lo hrilh thei em kan tihna chuan e ZMP a a lo zam chhe palh ang e ka record neih te ka sawi chuan i ti a ni maw? Khami chungchang kha hei. I sawi ta se i zam ang em Pu ZMP? I zam in i hei a record nei that kha lo sawi chhuak ta se la i zam a i in hnuk dawk mai ang em? A ka lo dawn san dan zir te pawh nen chuan sawi chhin se la. Aw ani chuanin Pu Albert a tun hma i record nei that tawh dan pakhat tal point khat tal national gold medalist emaw state emaw A ni lo pawn district ang zawng te pawn khatiang kha point pakhat tal min han sawi sak dawn em i tun hma i lo. Nia gold medal chu ka ka la ve nual a. Aw. Keimah eng lo in maw. Ina hetah nia a ka insawi vak lo ang a chhan chu. A a nuam lo a. Aw. Mihring loh chuan maw? Aw. A nuam lo chuan nia Serchhip ah te pawh kan han chan ve lawp lawp a. Aw. Lunglei ah te pawh maw tih khan a hun laiin kan a hun lai a hun lai ni mai ang. Aw aw aw. Kan tleirawl chhuah ti mai ang maw? Aw. Awle. Nia, Serchhip lam kha min han sawi sak a, awle a lawmawm e. I inbuatsaihna kha hei zanah dar kua ni dangah chuan 11 12 mut hun mumal te nei loin lo awm thin mai thei, mai theiin maw ilo fel takin mut hun te lo bi lo inthliah thin thei. Hei Pu ZMP i i boxing pui inhnek pui dawn a, Zoram Zoram khawvel mipui hma kha mi anih vang khan inngai ropui a. I chuvang chuan ei leh in thil tam tak thil tha lo i lo tih thin pawh kha i lo insum mai thei maw? Kha kha kan zawhna che a nia. Zan a te mu hma em? Zing a i tho hma em? Ni dang zawng zawng i tho hma em? Tih vel te kha kan zawhna tak chu a ni. E e e, mu hma e. Elo zanah te pawh ka mu hma chuan dar riat dar riat ang dar riat hi chuan ka mu aw. Aw zan dar riat emaw zing dar engzat ah nge i thawh? E exer chu ka la peih reng keimah erawh chuan maw ka ka la ka la ka la ngei ngei exer chu aw. Ani chuan tunah tuna a hnuhnung berah i in i rih zawng i ke ziang zan ngei in teh. Ke sawmnga leh paruk ka ni ka hre kan kan buk hnuhnung ber khan maw. Ani chuanin i san zawng te hi in tehna hnuhnung berah. Ka san zawng hi. Tunah hian pet nga leh inches ruk ka ning ka hria. Inches ruk maw? Aw aw. Aw chu chu hnuhnung ber. Aw I inte hnuhnun ber a. Aw aw aw. Aw le. Ani chuan Pu ZMP a a ngawi rei deuh tawh a, nang i inte hnuhnun ber a i kg rih zawng hi kg engzat nge? A che deuh reng a. Aw. Kan inthah deuh nga sarih nga riat hi chho a. Kan in lak fit leh deuh nga ruk ah hian ka ta thla leh a. Aw. Ka chhuk leh thin ni. Aw ni e, nga sarih nga ruk a nia chuan ani chuan san zawng lampang hi i fit nga leh inches li ka tling lo hlek a. Inches lei angin min dah. Aw, a nih chuan feet nga leh inches li bawr vel ania. Pu Batpuia hi a insawi dan feet nga leh inches nga ruk bawr vel angin a insawi ka hria. Le, khati kha lo ni ta sela tun helai kan interview na chungchang bikah chuanin a tul a nih chuanin nakinah Kan la rawn in interview na hi kan la rawn chhunzawm leh zel ang a, tichuanin kan sawi duh chu anni pahnih hi rokhawlhna dang lian tham takina ahh a tlak buak a nih loh chuan ahh an inhnek dawn a ni. Mizo Mizo khawvel mipuite hmuh theih turin tun atanga ahh thla tam taka liam hmain ring chhungah Aw, an inhnek ngei dawn a ni tih kha Pathian chakna rinchhanin kan han puang thar a ni e. Le kan pu duh a a tawp nan thu an chah duh te nei em Pu Zanupi? Nang Pu Bapui nei em? Thu chah tawi sawi duh ila nei em? Nia, tia englo takah chuan nia. Pu Zepim Tlau hi chu ka ngaisang a, ka ngaihsan a nia. Ka ngaihsan avanga inhnek tur ka ni kan ni bawk reng a maw? Hei ka ka ngaisang lutuk a, a thu leh hla te ka chhiar nasa lutuk thin a maw? Tak. Awle, Pu Batpuia'n Pu ZMP-a hi a ngaisang hle a ni, a ngaihsan thu kha hun hmasa lamah te pawh khan a lo sawi tawh a ni. A, min ngaihsan der na avangin min hnek hrep dawn ni chu. Aw, min ngaihsan na avangin min hnek hrep dawn ni chu a ti le. Aw, tichuan an KZ kha an intum tur tak niawm pawn kan hria a rin teh hnuhnun berah chuan 50 leh tih bawr vel ve ve kha an ni a, chuvang chuanin an inthlau lutuk dawn lo, intum tur tak, inhnek tur tak an intawng daw an intawng niin a lang ta ber a, ah inhnek pawh hi en a chak awm tawh tak zet a ni. Khawi hmunah ber nge an inhnek dawn hriat a ni lova, tichuan he kan program thlirtu in lo awm chuanin ah lo phurpui te tu in awm chuanin ah he program hi ah sumdawng te tan sumdawng kher lo pawn a sponsor thei a ni. Ah sum leh pai hmang te leh thil dang ah hmanraw dang dang hmang te pawn an sponsor ve ve theih a ni tih kha tun atangin aw tuna pangin Sponsor kha kan dawng thei a ni hetah Organizing Chairman Pu hnenah emaw hetah ka vei lama thu emaw hetah emaw keimah hnenah pawh a rem rem a tun zaina min hmu ho zingah hian sponsor duh kan awm chuanin kawng kha zau takin a inhawng tih kha kan han sawi thar a ni e le. Tikhan interview bik chu kan duh tawk ang e aw.